Mitam taktan thil zona ol sable thani ma se midam tan ero harsat na thlen tu ani ve bok September ni somni paria chang ni somni pali khan Google Chrome version sang-sanga ICRT chuan himlo na omti in tu chuan siam bok Google chuan a customer te chu ma ni privacy settings le ma ni phone settings a an setting phot chuan ma ni privacy chu kan kuta a omti in chu mai ni lovin company in inen atangin nge I data an lak thei ti po asset thei ti in hei hi ani dan tu reng po ani hetiang ani chuan I location toggle chu I phone a I off ani chuan I location chu a chui thei tur ani lo ma se chu tiang chu ani ho lo Google chuan he thil hi pomin I location toggle chu I off amo I on amo I location data chu kan thre thei reng ani ati Google chuan he thu buai hi pom tho si in heng policy ta chu a hlui to lu tuk ti in kan policy thar ta chu an update to ani ati he thu boirem tur hian Google chuan dollar mak to duai za thum som ko pani lai al choi to bokani Google chiah ni lo privacy ya ming thang Apple po hi an enila I iPhone a analytics settings of mala I iPhone chomsa entirnan Safari le Apple Music te hian amang tu te phal lo ti shereng chung hian data al khom tho app tracking transparency hetianga iPhone a lo lang thi he app sian a track ton chenge don lo che ti hriat theina he policy man ani atang hian meta le Google sum don na chu atlak chet pha da sa le ma se Apple advertisement sum don na chu a lok pha ve hlo tung Engtin achan chu Apple native apps te a hian tracking prompt tiang hi alang ve ngai lo ani hemi omzia chu Apple apps te hian an dikna ngain an chui thei reng che achan chu I phalna dil ngaya an ngai tlat lo Apple privacy le security a thaber alom kan data an thal ve ngai lo titan achana video la siam ani dona I lo chang don nia rin lo dei ani yang heng company lian tak tak te hian mimal privacy chungchang an khoi dan mitam takin ngai ven hle ma se a then eroin engma thil iti sual lo chuan enge a poina antibok February sang ni somni pakhat khan marka nubui chuan an pa phone atangin an fa pasera na chu nurse ten an healthcare system messaging a thon turin an ti a damdoi in kalkher ngai lovin doctor chuan athala ka tang chuan antibiotic alo cho me ni nuwa marka chuan notification dungin a Google account chu ti top sak ani a in ti a Google policy bawhchhiat na sataka omti le naupang ti du da thlenga alang tu an soya application form te fill up in thil thlen dan chu a soi fia a ma se Google lam chuan an hrethiam du ta der lo mai December alo ni chuan marka chuan police nen atangin account chui ani thu le a thil zon to zong te chu en thei vek ani ti thu court order amuti a hria police te chuan an enfian nuwa an report a engma diklo le fello om lo ti report an pek nuwa marka chuan report nen kalin Google nena chuan account chu enthale turin ati a ma se Google chuan lo nolin account chu permanent in an lo delete sak to ni in an soi mitang tak chuan account thar siam le mai se an ti ani mai thei ma se mitam tak ta chuan account pakhat thi thil tam tak te na in thun zom ani awangin thil tam tak min ti khai lak tu ani ve thei bok Google khan market te thala kha engtin nge lo neya hoya tanga lak nge ti hi zona tam tak thleng thei nangpo iPhone kha an enla I galleria om iPhone zong te kha mi mu lo tura I du te kha a him che em engchena him nge ani ti Google laka hian privacy thlengin a khoi danglam thei ani ti hi shereng donia engtiang che in nge Google chuan a enthak che han bi chiangila ama saberin Google a kalin activity control ti an type la ama saber link ka chuan thikin anwaya chuan my activity control ti alo omanga han scroll thak le zel chuan my ad center a ilu chuan engtiang che in nge Google hian I chungchang a hriat ti I mu theyang I thil search in le I thil ngei ven zong I zon chi zong te kha ta hian da that vek alo ni You're a victim. company lian le lar ni in tuma hlo le elpui nei lo kopin alal len ani deuh ber mai makta duai tam tak nei Apple company in ngati nge thil zonna asiam ve mei lo kan ti chuan hemi phe na hian thil in thup tam tak a om
Apple iPhone na browser hi Safari ni ma che athil zon na ber a search engine chu Google thau ani. Apple hian engwangin nge a elpui lian ber chu hetiang hian a pek kan ti chuan. Hei chok ni lo hian search engine siam ve lo turin poisa tam tak po ape. Hei inrem na hi Apple le Google inkara thuruk lian tak ni in America ramdan po in aphal lo ani. Heng company lian pani in zom te hian bidang lo chor chua ve na tur chan zom te chu a bawhchhiat ni in na soi. He thu buai the luai hian Google chuan an advertisement revenue percentage claim po a petel bok ni in ai soi. Mani search engine da chung nung du wangin US dan po a bawhchhiat du ani chuan I data le privacy chu an tan enge ni vaka irin. Nitin maktadu ai riat le chan ve Google a hian thil zon ani. Vel mishing zong in ni khata hian thil voi khat zel an zong ani ti thei khopin na tam mak le lom zok chu heng zong hi a free vekin ati thei Engtin nan YouTube pa video I ente Gmail I mante Google Map I mante hi a free vek heng zong free chung hian Google market cap hi $1 trillion ni lai ani Engtin nge ani thei internet mang masa ini chuan ila she rangang Google search reng in result tak tak top thailo khopa tam en tur om thin kumsang ni kuma Google chuan ke pen lian tak penin Google Ads word arun ti chuaka tuna Google Ads tiar shet taki ani chu system a chuan sumdong te chuan poisa pe in mani product Google search result ta alan tir thei ani tuna imu ang hian kumsang ni somni pani khan Google chuan maktaduai zani somriat chuang lalutin alak lu na tamber za a somnga pariat chu Google search atanga alak lu hi ani paid ads poisa manga advertisement engting tak nge na athoa Google Ads targeting engtin nge na atho ilo enchiangang kumengzat nge ini mipa nge meichia ini khoirama nge ichen khoi khuwa nge ichen enge online na izon thin enge ingai na chong heng zong mang hian I profile chu siam ani thin landa namatangin lo thlir ta ila advertiser titan heng zong hi I thang thei isum don na chu thomno ani emo tarmit ani emo I advertisement chuan meiche kumsom pariat atanga kumsom pi panga ikar tan aizola ti le heng zong hi thang thein trong kam then khat Engtin nan sunglass t-shirt ti te ithang ani chuan chuta tak chuan Google chu aron cheta ani advertiser le user te match nan I gender le kum a immila t-shirt emo tarmit emo lo Google tala ani lo pon YouTube lama hetiang lam kai noi video hi a review lo enin thlir tala Google chuan heng advertisement atan hian ini ti sia in chutiang lam kai noi advertisement chu alo lang thin ani advertiser inkara po competition na sang thin le advertisement chu manchoya chan thin ani awangin advertiser in a advertisement ti lan an sumengzat nge a huam tia po a in ngathui le advertiser in huam dana zirin a advertisement chu alan male lan malawa a in ngat ani heta hian Google chuan advertisement rank chut na mangin poisa chau ni lo advertisement quality a po a in ngathui le lam ve thunga chuan Google chuan advertisement chu thil zong tu ten an thil zon anen engang taka in milnge ani ti an mo phurna ani ve thung he charti han en ila Google advertisement revenue chu kumsom ni kalta atang khan namen lowin na thang ani kumsang ni somni atanga ni khat inkara athang na sahle a covid wang ni in mitam takin mani in atanga internet an khoi na sat wang le advertisement tam tak an en wang ani advertiser te pon advertisement na insem an huam na sahle tiang target system mang hi Google chau ni lovin betas Facebook le Instagram te po an bang chuang lo kumsang ni somni patum khan advertisement revenue a $1 billion za somthum pakhat lai an muchuaka Amazon po hetiang advertisement mang tho hi an ni engwangin nge Amazon na advertisement ti lan angai Amazon chu thil zor na mun ani sia intimei thei Amazon na ithil leito I purchase history data chu Google in data an la khom iPhone apoi mo zok
achan chu Google chuan ingei ven zong Google a search thin te YouTube a I video en thin ingei na zong te hi an hre theia Amazon ne ro chuan I thil le thin te hria in I thil le ang chi ingei na zong ang chi te chu advertisement a an ron bu thin ta che ani heng advertisement wang ringot hian Amazon chuan sang ni som ni patum khan dollar billion somli le paruk lai an mu chuak kum som ni chuang te meu hetiang sung do na mang hian heng company te hian internet chu an opin an dal le na ni ber mai ma se heng zong zong op na chu aron ke tranin alang heng phena hian chan pani omin pakhat na privacy ngai poimo na mi ten privacy kan ngai poimo tranin Google chuan I chungchang enge a hria ti ngai poimo na chang kan hre zela Google chuan enge I ei thin khonge I chen khoya nge na I tho engnat na nge I nei ti thlengin an hria a chan chu na tam tak te hi kan Google fo wang ani bok privacy chungchang a mi ten awareness kan lo ni zela tangin mi ten internet a thil kan share tlem tel tela mi ten information heng website a kan share tlem tel tel chuan an advertisement target system chu a chetel tel anga advertisement targeting system a chet chuan advertiser ten advertisement a poisa an seng du lo anga an revenue atlak ni pha don ani panina arin tlak na mi ten Google search and monthly tel chuan heng advertisement model te hi atlahiam anga tuna pop han en ila Google search result te chu arin tlak lo tel mai hun malam te kha chuan thil han zong ila result tak tak min pe a ma se tuna chuan engpo zong ila top search result ta chuan advertisement clear ani to de ber mai ngang renga advertisement clear lanta chu atangkai na le arinom na atlaniam so hle ti hian han ngei tu ta ila heng zong zong L2 I thil zon du ang tak advertisement tel mia lo ron mu tir tu che omta sela Engtin ChatGPT platform ang te ChatGPT a chuan zona han ziak la direct chan na paragraph el takin a pethlap ang che chung zona ngai tho chu Google a handa ta ila result tam tak advertisement ne na inpol nuai khoi ber nge rin tlaka eng website ber nge rin omang enge enchi anga enge enchi lawang ti zongin ibuai ve fe in arin om ka ngai ve dana chuan heng AI platform ChatGPT ang te hi Google advertising model atan hun local zela laom ani thein arin oma Google chuan hei hi hria in an mani artificial intelligence software Gemini chu ChatGPT competitor L2 rin an siam ve bok kan mahun kumsom ni lolakal tura hian Google chu internet mail alan zela ngem ti chu hunin a hrilang chu nge company dangin an ron lalu alan zokang thil pakhat chiang ebe malang chu heng company sang kara in elna om hi consumer tetan kantan thil tha ani a chan chu service tha le product tha kan nei pha don ani